September ni som zirtop ni BEIHRUAL THUPUI kan zir HAU tur THLIPUI HAU REH Bible chang chhiar tur tarlan chanchin tha mathaya ziak bungriat chang somni pathum achanga somni pasari pathian thu thiang lim ilongai thlang u tin longa achuanga zirtir te chuan anzuya tin ngai te dil chu na satakin alo phone ta a chuti chuan tui phone in long chu avur hlup maya ani ero chu amu hila tin a hnena an lo kala an kai thova lalpa min chan himro kan boral don hi le an ti a tin ani chuan an hnena rin tlem te u enga nge in hlau ati a chumi hnuah chuan a thova thli te le dil chu a hawa tin alo re ta thup maya tin mi te chuan mak an ti hle a he mi hi enge ani thli le dil lam te pu in a thu an oi hi an ti a lalpan kan zata mel mi som sak ro se THLIPUI HAU REH achung thui lo chia rang u nat na le twar na hian mihring nun ati hriawm em awangin dam hi a hlu hle a khoi rama po nam tin zinga ti dam rongbol na hian ngai hlut a hlo vek mai mizo zinga po hian ti dam na keng tel rongbol na chu mipuin kan bor na sat ber an ni zel Christian te zinga chau po ani lo Christian ni lo te zinga po ti dam rongbol na chuan mi a hip na sa thei em ani dam lo ati dam te le athil makti te awangin iswa rongbol na chu mipuin an bo na sa hle to maya sangte lin an chim lui rengang ti arin thei ama mutura local anu le unaw tinge po in mipuin an bor na sat em awangin akyang an thleng thei lo chuti taka mipuin a rongbol na an hluta an borta ka chuan iswa po a ha hle anga ha chol amamo hle ang ti arin thei mipui laka inthiar filima ha chol tumin longa an chuanga dilra le lama ha chol turin an kalta a Galilee dil hi tuifin riat a in fit zaruk som riat la in ahniam zoka azaw la ya kilometer soma zaw kilometer som pariata sei ani ahmar lam le khochhak lama tlang sang tak taka oma luidung zuya thlilom alo lu fu to chuan ana thei hle thina khochat lai po in THLIPUI alo tle thut thin an ti iswa zirtir te hi sanghamana Galilee dila khosachin anni awangin Galilee dil chanchin THLIPUI alo tle thut dan te chu an hre chiang hle ang ti arin theya hetianga THLIPUI lo thlen la omzia lo hmu fo to tu anni awangin hemi chuma an mang ang viau po hi amak love iswa chu arim tongin a chaw to hle ani arin om THLIPUI na tak tle a tui phone in long avor hlup lai po in long mei lama tui takin alo mu hil bor ani THLIPUI le tui phone hlo om kara po thlamuang taka amu hil veng thei hian iswa chau zia le huai sen zia atar lang iswa thlamuang taka amu thil veng lai hian zirtir te ro chu an thlaphangin an buai em thung ani iswa mutui lai chu kai thovin lalpa min chan himro kan boral don hi le ti in an nge na marka ero chuan zirtir tu kan boral hi pui itilovem ni anti ni in asoi thung lal iswa mu hi lo har chuan thli le tui phone chu a hawa alo re ta thup maya ziak tu dangin an soi chia lo marka chuan thli le dil hnena chuan ngoila omhle ro ti in thu a pe ni in asoi anjinga tela mita mutu tan chuan iswan thu apek awanga THLIPUI le tui phone an han re ta duak mai chu makti lo rual ani lawang engkim chunga thu nei tu in thu ape a an oi lo thei lo ani mai THLIPUI le tui phone laklo po an chunga thu nei tu in bang tura ati chuan an bang mai ani chu an hu in mak an ti a thli le dil po in a thu an oi chu amak reng ani engkim chunga thu nei tu rintlak le thlamuan pui tham ani zia an mit nge in an hmu ani rintlem te u enga nge in hlau ti in zirtir te chu akam khat ani damlo ati damte mithi akai tho te le athil makti tam takte an hu fo to sia chuti chung chuan an chunga har satna dang alo thlenin hlavin an khur le sia an thla alamuang thei chuang lo ani
chuti taka hlau le thlabara an om an hmu chuan Isua akam khat te hial ani Isua chanchin kan hria to hnuah pawh kan chunga harsana alo thlenin kan thla a phanga Isua hi kan thlamuan pui lo fo thin ani pathian thil ti theina hi ataka a rin tlaka ama a in nga hi kan zir thar fo a chul ani soiho atan pakhatna Isua thil ti theina hmutu ni si thlamuan na tak nei si lo om thein kan ringem pahnih na engkim chunga Isua thu nei na hi soizaw ni se lalpan kan zatan mal min som sak ro se